Hming Lal Isua Krista fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu kan lo chhiar ange. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15 ah Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Zaninah hian khawthlang area Kohhran hote Lalpan thu min chah angin rawngbawltu tur tirhchhuahna programme hmang turin kan kal khawm a ni a. Dinthar Kohhran ten min lo thleng a. Kan lawm tak zet zet a, tin inkhawm pawh kan tha in kan hria a, hun a tawt deuh hlek tawh a program te kan han siam a, information te duh ang ten a kan han inpe chhuak tam hlei thei lo va, chuti chung chung chuan tilaiah Lalpa mite Mi engemaw zat kan han pungkhawm hi a lawmawm tak zet zet a lawmthu kan han sawi a ni. Lal Isua Krista'n khawvel zawng zawnga kal a chanchin tha puang turin min ti a, a puan hi kan kova innghat, keimahni tih tur amah ringtute tih tur a ni a. Kan thu lo ngaithla ten ama hmingin Suangaihdamna Baptisma an lo chang ang a, chhandamin an awm dawn a ni tih hi min hrilh thlap mai a. Tin, a ring lo te erawh chu thiam loh changin an awm ang tih hi chiang takin min hrilh chhunzawm bawk a ni. Zaninah hian chu mawhphurhna kan kova a nghah ropui tak mai chu khawthlang area pawhin ngai pawimawhin Sum leh pai te kan han thawh a, kan theih tawkin bial hrang hrang bial riat atangin sum leh pai te kan han thawh khawm thin a. Tin, chu mai piah lamah mimal tinin chutiang anga Lalpa rawng kan bawl theihna tur atanah chuan kan neih sum leh pai te kan han theh chhuak thin bawk a. Chutiang chuan Lalpa ram rawngbâwl hna thawk turin kan inbuatsaih a, a tihhlawhtlinna tur zan kan han thleng leh ta hi ropui in ka hria a, lawmawm in ka hria a, Lalpa khawngaihna ropui tak kan chungah tih lanin a awm a ni tih hi Kohhran hoten kan hriat loh ka hlau em em a, lawmthu sawi mawlh mawlh turin kan inbuatsaih te pawh kan duh a ni. Hetiang anga. A tirh koh tirh chhuah te, tin revival team han tirh te hi a kan hruaitu lo kal tawh te atang khan ruahmanna tam tak an lo siam a, chung chu kan lo ti puitling tawh thin a, kan lo ti hlawhtling tawh thin a. Kan hruaitu kal hmasa te zarah zaninah pawh hian hruaitu A par te kan han chhuang a, tin kuhmum ah kan han par ve ni ten kan hria a, kan hruaitu kal tawh te chungah pawh lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Engpawh ni sela zanina kan program tur te leh kan hriat tur tul pawimawh hrang hrang te puang turin sawi turin District a district lo deuh a ni dawn a, e a la pawlh deuh dawn an lo hrethiam dawn nia Area Secretary i lo sawm ang le. Le Lalpa fakin awm rawh se. Amen. In chairman in a puan ang khan zan in ah hian Khawthlang area chhungah rawngbâwl tur, revival team leh tirhkoh kan rawih tur te tirhchhuahna inkhawm kan hmang mek a. Tichuan, a hmasa berin Dinthar Kohhran ho te helai biakin hman min han phalsak a kan han dilna te min han tihhlawhtlin sak hi lawmthu kan han sawi hmasa ni se a tha awm e. Tichuan, zanin kan inkhawm kan hun hman dan tur tlangpuite kan han tarlang hmasa ang a. Kan inkhawm min kaihruaitu hi Upa Ke Rosangzuala, Area Chairman a ni a. Tichuan zaninah hian thawhlawm lakkhawmna kan nei dawn a, khawthlang area group lamah te, tin area committee group lamah te kan han tar chhuak a, zanin kan thawhlawm neih tur hi area pual a ni dawn a ni. Kan hriat angin hei Tirhkoh kan tir chhuak dawn a, chung anga hman atan te leh area ina tul leh pawimawh kan tih tur atana hman atanah te zaninah hian thawhlawm lakkhawmna kan nei dawn a ni. Tin, zaninah hian zai rawngbawlna min neihsak tur kan nei dawn a, Unanu Rochanhlu i a lo kal em aw, khawngaihin a thut hmunah lo ding nghal sela. Aw, awle, a lawm awm e. Min zai rawngbawlna min neihsak dawn a ni. Tichuan, tirchhuahna leh fuihna thuchah zaninah hian kan Area Superintendent Rev. Rev. PC Pa Lianan min neihsak ang a. Tichuan, lawm thusawina hi kan Area Treasurer Upa Chawngthanmawian min neihsak bawk dawn a ni. Tin, dinnawn ngai tawh lo turin heng hi kan han tarlang law law phawt ang a. Zaninah hian Revival Team, team hnih tirhchhuahna leh tirhkoh rawih tur te hi mi pali zaninah hian tirhchhuahna kan neih dawn a, an hming kan han sawi anga tichuan an thut hmunah lo ding sela ka ko chhuak rih lovang a, tikina kan Chairman ten an la ko chhuah tho dawn avangin tun atan chuan ka ko chhuak rih lovang a, inhmelhriat tirna kan nei lawk ange, anni hi zanin atana kan icon Kan idol te ni vangin langsar taka han pholan kha tha in kan han hria a. Kaleba Revival Team Speaker atana Tekoh TC Lalmuantlinga khawngaihin lo ding sela, lo ding char char sela. Ani hi hun thar a awm a ni a, din thar bial a ni. Tichuan Deputy Speaker ah hian Unaupa Vanlalmawia khawngin lo ding ve leh sela, ani hi Chaltlang Lili veng a awm a nia, Chaltlang bial a ni. Tichuan team member tur hi Unaupa Albert Lalchhuansanga, umm, ani hi Ramhlun Sport Complex lam a awm a nia, Chaltlang bial tho an ni. Anni hi kumin chhungah Khawthlang area ah a tulna hmun apiangah rawn min bawl sak turin Area Committee chuan a la a, an team hming tur pawh hi Kaleba Revival Team a ni dawn a ni. Awle thu ro le. Tichuan Daniel Revival Team kan nei leh a, Speaker ah hian Tirhkoh Lalrindika a ni Dinthar helai tual chhunga lawi hi ni a, Dinthar bial a ni a, ani hi kan hriat angin Zin program an lo siam a, chuanin program te hi ih kan la dawn a ni, speaker ah kan la dawn a ni tih hriat hma daih khan zin program an lo siam tawh avangin zaninah hian kan zingah a rawn tel thei chiah lo deuh va, kan lo hrethiam ang a, kan la hmu le lu dawn a ni. Tichuan Deputy Speaker tanah hian tikoh si Lalramngaia lo ding ve leh sela, umm e, ani pawh intuai thar dawn a ni, umm Deputy Speaker turin kuminah hian ka tang dawn e rawn ti mauh mai a, ka ring hlel deuh a kan han phone chiang a, e nia lawm a rawn ti a, umm kuminah hian Deputy Speaker tur a ni dawn a ni, a rinawm tlak tlak khawp ang. Tichuan team member atanah hian Unaupa Lalmuanawma Dinthar Dinthar bial a le khang mite kha kumin chhungah hian Daniel Revival Team a ni dawn a ni. Awle a lawmawm e. Tichuan kan tirhkoh rawih tur te hi an hming kan han chhiar tar lang leh ang a, an thut hmunah lo la ding zel sela thu ro ka tih hma chu. Tikoh zel al pek hlu a, khawngin lo ding sela. Umm. Ani hi Damparengpuiah kum hnih rawn min bawl sak tawh a. An rawn bawlna atang hian member thar eng emaw zat mai Lalpan min pe a. Tichuan Area Committee chuan a rawn bawlna te kan han thlir a, e kan area chhungah hian rawn bawl leh turin kan duh a. Tichuan a hmun tur atanah pawh hian Damparengpui bawk kha Area Committee chuan ruahmanna kan han siam sak a, West Phaileng bial a ni. Tiko Vanlalhriatpuia lo ding ve leh sela. Umm, ani hi nikum lama Revival Team in rawn in lo bawl sak tawh a, helai area chhungah hian an rawn bawlna pawh Lalpan mal a sawm tak zet zet a. Tichuan Area Committee chuan a revival lo deuh zawngin a rawih tur ang zawngin comment chu in kalpui teh ang tiin ruahmanna ten han siam a, awmna tur hi. hmun hnih a awm dawn a ni. A tulna hmun zawk zawkah rawng a bawl dawn a, vawng awn zo ah leh bual zau ah rawng a bawl dawn a, Mamit bial chhungah rawngbawl hna kumin chhungah hian a thawk dawn a ni. Tiko Vanlal Hmingsanga. A lo kal lo a ni maw? Harsatna awm a ni maithei e. Ni hi nikum lamah khan Revival Team Speaker bawk a nia, a chanchin kan han sawi tho vang a lo kal lo mahsela tin kawrthah bial te kha lo kal kan awm hrim hrim em? Bial hruaitute kan awm lo a ni maw? Umm hriattirna chu kan han pe vek na a, engpawh nise harsatna a awm a nia rinawm e. Tiko Vanlalhmingsanga hi nikum lamah team Revival Team Speaker niin hun engemaw chen rawngbâwl hna an thawk a. Tichuan, kumin kum tawp, nikum kum tawp lam khan Tumpang lui hi Kohhran ding thar Kawrthah bial chhunga kan neih a nia. Chumiah chuan rawngbâwl hna thawkin a kumin hi kum 2026 ah chuan a Revival Team lo lamin a rawih ang tur law law hian kan awm law law nge tiin Dilna te rawn theh lut a, Area Committee chuan ngun taka an han ngaihtuah hnuin Tumpang luiah hian rawngbâwl turin an la ta a ni. Tikoh lal rawngbâwl a khawngin lo ding ve leh sela. Ani hi thingsul thliah, thingsul thliah bial a nia. Tichuan, ani pawh hi rawngbâwl a chhuak char char a nia. Hmun hrang hrangah te rawngbawlin a lo awm tawh thin a, tun tumah hian kan area ina ani kan han chang fuh hi kan van nei tak zet zet a, tichuan ani hi sih thiangah rengdil bial chhungah rawngbâwl hna min han thawhsak ve dawn a ni. Tikhan anni pathum hi an rawn lang thei a, Tekaw Vanlalhmingsanga erawh chu harsatna awm a nih a rinawm a, a lawmawm e tha reuh le. Kan han sawi tel duh chu. Tirhkoh nikumah khan kan area chhungah hian tirhkoh pathum rawih a ni a, an rawngbawlna kal tlang hian mi mi thar Lalpan 86 lai min pe a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A lawmawm a, sum leh pai kan thawh te khang kha a thlawn lo a ni tih a chiang ngawih ngawih a, chuvang chuan tirhkoh kan rawih awm hmun thu kan han ti a, kan han rawih bik atang khan mi thar 86 lai mai Lalpan min pe a ni. Tin, kan Revival Team, nikum chhungah Revival Team team thum kan nei a, chung mite chuan rawngbâwl hna an han thawk tlak tlak a. Rawngbâwl hna an thawh chhung hian Lalpan mi thar 32 ngawt mai min pe leh a, Lalpa fakin awm leh rawh se. A lawmawm a, Revival Team kan rawih dan hi sum leh pai hi budget a hran pai insiam kan ni lem lo va, inkhawmpuia appeal na te kan nei a, hemi pual tanah hian Mi thahnem ngai tak tak ten an neih chuang liam ni hauh lovin an neih tawk tawk hemi pual atanah hian han thawhkhawm sang sang a. Tichuan Lalpan chung ang te chu hriaiin mi thar eng emaw zat mai kan rawngbawltu te kal tlang hian min pe a. Kumin chhungah pawh hian nikum area khawmpui kan neih khan appeal na te kan han nei a. Tichuan cheng emaw zat mai kan hmu a, chu mi kal tlang chuan kan revival team te hian rawngbâwl hna an han thawk leh dawn a ni tih kha kan han tarlang tel ni sela. Pathian fakna hla kan sa ang a, Lalpa chu chawi mawi ru Pathian chaka chu chhandamna mak tak leh kan pial ral kal kawng Lalpa fak nan kan za vai dingin lo sa phawt teh ang. Lalpa awmpuina Kohhran hoten kan chang thin a, lawmawm tak zet zet a ni. Zai turin Unaunu Rochan hlui kan sawm dawn ang a, hei zan ina hla sak tur hi kan han thlang a, Kan Lal Isua nunna chu thil tih theihna a ni a, ramhuai ngam loh nunna chu changtute kan ni. Thil tih theihna a sak tur hian kan han thlang a, umm tirhchhuah programme nen hian a inmil dawn a han hriatna te kan nei a, umm chumi sa tur chuan kan sawm dawn ang a, zan ina kan fak hla sa tur hi kan General Treasurer, Rev. Rokhuma fanu ni tih kha kan sawi ve hrim hrim teh ang, in lo hre lo palh hlauh ang e. In hriat atana Lalpa Isua hmingin Lalpa fak turin in lo sawm ang e. Tunah chuan rawngbawltu tur kan Area Superintendent Rev. PC Parliana Lalpa Isua hmingin i lo sawm ang le. Hmasain Lalpa Isua fakin awm rawh se. Khawthlang Area ina tirhkoh tirhchhuahna programme min lo thlengtute Dinthar Kohhran te Hei biakinn tha tak maia kan programme te min lo dawng sawng hi a lawmawm hle mai a, tin kha lawmthu te pawh an sawi tawh na a, North Mizoram lama kan hruaitu kan area lam hruaitu te leh bial chhung hmun hrang hrang leh area chhunga mite zaninah he hun hmang tura local te inchungah Lawmthu kan sawi a. Kan hun hman dan tur hi tirhchhuahna kan ti hmasa anga chumi zawh chuan fuihna Pathian thu hmangin sawi kan tum anga chu chu kan tih dan tur ni sela Pathian thu hi hmun hnihah kan chhiar anga tichuan tirhchhuahna kha kan ti hmasa phawt anga chumi zawh chuan Fuihna thu te an la sawi chhunzawm dawn nia. Chanchin tha Mathaia ziak bungsawm chang riat atang hian kan chhiar ang e. 12 tirhchhuah thu a ni a, zirtir 12 te tirhchhuah thu kha. Damlo te ti dam ula, mithi te kai tho ula, phar te ti thianghlim ula, ramhuai te hnawt chhuak ang che u. A thlawnin in hmu a, a thlawnin pe ang che u. In kawng hrenah te chuan rangkachak emaw tangka rua emaw, dar emaw keng suh ula, zinna atan ipte emaw, kawr pahnih emaw, pheikhawk emaw, tiang emaw keng hek suh u, hnathawktu chu a ei tur hmu tlak a ni si a. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn kan lo chhiar leh ang e. Rom bung sawm chang 14 atangin Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm leh ang. A nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan. Nimahsela chanchin tha chu an za chuan an awih vek lo. Isaia'n, Lalpa kan thusawitu in nge ring? a ti si a. Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm. A thu thianghlim kan chhiar hi Lalpan kan za atan malsawm rawh se. Ka sawi zui vak rih lovang a tun ah chuan nakinah a hran pahin fuihna te kan la sawi dawn a, intirh chhuah dan hi kohhranin dan pawh a hran kan nei chuang lo a, tin tih dan tur pawh tih dan tur phung duan pawh a area lam pawhin committee pawn engmah kan nei chuang lo a, chuvang chuan E, remchang nia kan hriat ang khan kan ti dawn a, e, zan inah hian kan tirhkoh te hi kan ngaihthlak tawh ang khan tirhkoh hmun nga ah tirhkoh panga bial hrang hrangah te an kal dawn a ni. Tirhkoh Zelal pek hlu a, khami tirhkoh rawngbâwl tura awm hmun nghet deuh a, a kum tluan deuh a awm tur ang chi kha Tirhkoh Zelal pek hlu a kha dampa rengpui a awm tur a ni a. Tin, Tirhkoh Ar Vanlal Hmingsanga Tumpang luiah a awm dawn a, Kawrthah bial a ni a. Tin, Tirhkoh Lal Rawngbawla sih thiangah Tirhkoh Vanlalhriatpuia kha bual zau leh vawngawn zo a kawp ang a, chu bak chu Revival Team hnih te china kan ngaihthlak tawh kha an hming kan lam nawn leh ang a, Tirhkoh TC Lalmuantlinga leh a team te. Deputy Speaker-ah Unaupa Vanlalmawia Chaltlang Lili Veng leh Member-ah Unaupa Albert Lalchhuansanga Ramhlun Sport Complex te. Tin, a team tuna kan sawi tak kha Kaleba Revival Team an ni ang a, a pahnihna hi Daniela Revival Team. Speaker-ah Tirhkoh Lalrindika Dinthar a ni ang a, Deputy Speaker-ah Tirhkoh Si Lalramngaia Dinthar member-ah Unaupa Lalmuan Awma a ni ang a. Tichuan, chung kan sawi tak zawng te kha a awm awm kha khawngaihin lamtualah hian lo ding selangin he lampang hawi hian lo ding ve thung sela. Tichuan tirhchhuahna programme kan hmang chhunzawm mai dawn nia. Awle, kan zavaiin mipuite i lo ding ang u. Mizoram UPC Khawthlang area chhunga tirhkoh rawngbâwl tur mi pali leh revival team hnih tuna kan han sawi tak te kha Lal Isua Krista chhandamna chanchin tha famkim hril tur leh Mi boral turte Lalpa Isua Krista hnena hruai lut turin Lal Isua'n a zirtirte a tir chhuak ang khan Khawthlang area Mizoram UPC aiawhin Lalpa Isua Krista hmingin ka tir chhuak e. An zavaiin Lalpan malsawm rawh se. Pathian hnenah an tana tawngtai sakna kan lo nei ang e. Ka tawngtai zawhah hian District a kan hruaitute leh kan puipa local a Rev. Rokhuma leh kan General Mission Secretary local Pastor Andrew L. Singson te khan Kohhran te aiawhin chibai kan buk ang a, chumi zawh chuan a tirhchhuahna bik programme kha kan duh tawk dawn nia. Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Hallelujah! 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 Lalpa i hming lo zahawm sela, i ram ropui takin kan zingah hian lo thleng rawh se. Aw zaninah Lalpa hei kan tirhkoh te, Revival team te khawthlang area chhungah i rawngbâwl turin Lalpa an ni zan in an hming kan han lam tak zawng zawng te kha Lalpa kumin 2026 ah hian i rawngbâwl turin Lalpa an rawn pen chhuak dawn ta e. Aw Thlarauin Lalpa nangman hriak thar thih la, a lian rawngbâwlna zawng zawng te nangman thawhpui la malsawm ang che. Zaninah hian Lalpa mihring lamah chuan chak lohna Fel tawk lohna, famkim tawk lohna lai te pawh an nei ang. Amaherawhchu Lalpa i hman apiang te hian tling thin a ni. Chuvangin an rawngbawlna hmun leh Lalpa bial apiangah nangmah ropuina puang chhuaka i chhandamna chanchin tha la hre lo ten an lo hriat zel theihna tur leh Thlarau boral tur mi tam zawk i hnena hruai thleng thei turin an kut tichak la Lalpa zirtirte thlarau a i thuam ang khan an zaiin thlarau in lo thuam vek ang che. Hallelujah! Aw Lalpa i kut chakin lo chelh la, i ram a zauna tur a nih chuan ram a huai hnawh chhuah theihna te, dam lo ti dam theihna te, thil mak ti theihna te nangin lo pe la. Aw huaisen a tul hun a huaisen Taka i chhandamna thu chanchin tha puang thei turin Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin hliah khuh la. Tin Lalpa kan Pathian, a tul hunah chuan inngaitlawm leh thuhnuai rawl taka midangte tana damna ni turin malsawm bawk ang che. Zan atang hian Lalpa a an feh chhuahna tura Kohhran ho hnen an thlen hunah nangman an hma hruai sak la, Kohhran ho an rawngbawlna hmun apiang a mite nen pawh inpumkhatna leh thawhhona tha tak nena i rawng an bawl a i ram tizau tura i hmanraw tangkai tak an zavaia an lo nih theih nan i kutah kan rawn hlan e. Ropuina zawng zawng chu nangin chang la, Lalpa Isui hming thianghlimin i khawngaihna kan rawn dil e. Amen. Awle mipui lam lo thu ila, tuna kan sawi tak Kohhran aiawh khan chibai kan lo buk ang e. Zaninah hei kan puipa aiawh an lo lang thei hi General Treasurer chungah kan lawm hle mai a, kan General Mission aiawh hei kan han sawm a, midangte pawh an lo kal vek thei lo a, rawngbawlna tul tak tak te awm avangin a lawmawm tak zet a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tichuan Pathian thu kan chhiar leh anga Korin thawn khat bung khat chang 26 thu ka chhiar anga Pathian thu hi hmun thumah chhiar leh ka duh a, kan sawi rei lutuk lo turah te han in ngai ta ila. A chhiar erawh chu hmun thum ami hi in lo ngaithla dawn teh ang. Korin thawnkhatna bung khat chang 26 atangin, Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te ko an nih loh zia hi. Nimahsela, Pathianin Khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mifing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvela thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang tih thleng kha ni sela, unaute u a kohna che u hi ngaihtuah teh u tih lai kha kan chhiar chhan a ni a. Chanchin tha Luka ziak bung 19 kan chhiar leh ange. Chanchin tha Luka bung 19 chang 30 mai hi, Boral te zawnga chhan dam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, ti a. Roreltute bung 7 Chang hnih ah Pathian thu an lo chhiar leh ange. Tin Lalpan Gideona hnenah, I hnena awm te kha Midian ho te an kut a ka pek nan zawng an tam lutuk e, chuti lo zawng Israel ho ten keimahni kut ngeia inchhandam kan ni alawm tiin mi uan khum dah ange. Tih thleng kha ni mai sela, a thu kan chhiar te Lalpan kan za atan malsawm rawh se. Zaninah hian Pathian koh nih hi a ropui hle mai a. Tuna rawngbâwl tura kan tirh chhuah tâk te kha Pathianin a ko a ni tih hi kan sawi hmasa ber duh a. A chhan chu hei General lam hian rawngbâwltu hi a tir chhuak nual mai a, tirhkoh awl thawng pawh an vang a ni. Keini pawhin kan tlai deuh hlek tawh bawk si a, tirhkoh han tirh tur kha kan dap a, kan secretary phei chu a zawngtu deuh a ni a. Chutia kan ngaihtuah kan ngaihtuah a, kan dap kualna ah chuan Lalpa hnenah te kan tawngtai Lalpa remruat chu a lo awm mai ang kan ti a. Tichuan tuna mite kha Lalpan min pe ta a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u tih hi kan sawi hmasa lawk duh a ni. Pathian inah rawngbâwl tura min ko hi van neihna ropui tak a ni a. Khawvelah hian kohna zawng zawnga kohna ropui ber chu rawngbâwl tura kohna hi a ni an ti a. A chhan chu thil dang kohna hi chu a tam ve mai a. A khawi khawiah emaw min kohtute pawh an awm fo. Lo kal rawh tia min kotu, lo zin rawh, lo kal rawh min titu hi chu kan tawng fo mai. Tunah hian America President Donald Trump hian min rawn ko ta vang vang sela, a hlu kan ti ngawtin ka ring a, a ropui pawh kan ti ang. Mizorama kan Chief Minister hian a office-ah min ko ta sela, a ropui pawh kan ti mai thei a ni. Amaherawh chu zaninah hian lei leh van a lal ber Lal Isua'n a rawn bawl turin min ko hi a ropui zawk daih a ni. Chu chu ngaihtuah ila, unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak, mi tha tam tak te, mi chak tam tak te koh an nih loh zia hi. Pathian hian rawngbâwl tura koh hi a lo nei teuh tawh a, kan sawi seng lo ang. Pakhat lek han sawi ta ila, Mosia Pathianin a kohna chungchang hi a ngaihnawm khawp mai a. Mosia hi mi tawng mawh, mi dang awk, tawngkam thiam lo a ni. Pathianin a koh lai pawh hian kal pawh a tum chiah lo a ni. Rawngbawlnaah hian chutianga mi zinga mite hruaia rawngbawlna a han ti tak tak turah hian a inngai vak lo a ni. Amaherawh chu a kotu Lalpa hian a mi Israel mipui patling hlir pawh nuaih ruk, hmeichhia leh nunau nen phei chuan chhuttu tam tak chuan nuaih 20 hi chu an tling hrim hrim ang. An ti a ni. Israel-te Mosiana a hruaite hi patling sawm, patling nuaih ruk chuan an nupui fanaute nen Israel ho phei chu fa an ngah leh nghal a, an nei zung zung mai a, an pung chak a ni tih te kan hmuh nih kha. Chutiang khawpa mipui tam hruai tura Lalpan Mosia a koh lai hian amah lam chu a inring zo lo. Amah lam chu a in dah hniam a, a in sit a, a chapo lo khawp mai. A tlin lohna lai lai Lalpan a koh hian a hmu chat chat mai ni. Lalpa rawngbâwl hna thawk tura kan pen dawn tak tak chuan kan chakna lam ai hian kan chak lohna lam hi a langsar duh khawp mai. Zaninah pawh hian tirhkoh te, revival team te, awmhmuna rawngbâwl tur te kha in ni dawn a. Revival team rawngbâwlna leh awmhmun rawngbâwlna hi a inang lo tih tlem te kan sawi kai pah duh bawk a. A team a revival a kal hi chuan rei lutuk te pawh cham lovin tikhan kan kal kual a. Rawngbawlna ah hian kan kal lawr a, a nuam duh phian a, a nawm duh phian na lai te pawh a awm a. Amaherawh chu a chang chuan a hrehawmna lai hi rawng kan bawlna ah hian a langsar lo a ni mai a. Thlen inah te, zan mutna chungchangah te, khawsakna ah dam chhung thil mamawh hrang hrangah harsatna kan tawh chang, in tawh chang a awm fo ang tih ka ring. Tin, a bika khaw pakhata kar khat han cham dawl mang lo rawngbawltu hi an awm fo. Keini chu bial enkawltu kan nia, kan bialah rawngbawltu hi mi chi hrang hrang kan dawng fo thin a. Kar khat an cham a, cham zel lo sela a tana tha zawk ang kan tih te pawh hi an awm ve thin a ni. A chhan chu kan zia rang kan nih phung hi va tih puat lo a awm chet chet a, a thla a thla te kan cham chuan min hre chiang a. Rawngbâwl tu tha chu an cham rei tawlh tawlh a, kohhran hian an duh tawlh tawlh mai a. Amaherawh chu rawngbâwl tu tha lo erawh chu an cham rei tual tual a, an tui tla lo tual tual mai a ni. Kum khat awm tur te in nia then kha chu ngaihtuah ula, fimkhur a ngai rawngbawlna ah hian. Enge kan rawngbawlna hi a tlak loh fo na chhan? Pastor ah pawh hian thusawi thiam hi bial enkawl tu tha an ni kher lo a, thusawi thiam lo hi bial enkawl tu tha lo an ni kher lo a. Kan sawi, kan thusawi ai mah a thusawi tu ring zawk chu kan nun a ni a. Chu kan nun chu belhchian a dawl a, rinawmna kawngah te, dikna kawngah te, sum leh paiah te, hmeichhia ah te a bik takin rawngbawltu kan mualphona hi thil tam vak a ni lo. Kan rawngbawltu kal tawh Mizoram UPC kan nih tawh hnuah mualpho te pawh hi chhut let ila, an mualphona ki hi thil tam vak a ni lo. Sum leh pai te, hmeichhia ah te kan pal tlang zawh hi a tul em em a, chumi kan pal tlang loh chuan Pastor te rawngpawl tu nghet tak tak, tual chhung kohhran upa nih te hi maw a na mai lo asin rin aiin kei pawh kohhran upa tual chhungah te pawh tual upa kan tih ang a North East India hun lai Church Board member kan tih ang te kha ka lo ni ve tawh a. Inthlan leh hunah hian belhchian kan dawl loh chuan thlan loh theih mai kha kan lo ni a. Amaherawh chu Lalpa hmangaihtu, Kohhran hmangaihtu, chanchin tha thuthlung veia thlarau bo veitu, Kohhran enkawltu chu tirhkoh pawh ni se, upa pawh tual upa pawh ni sela mipui hian Kan hai ngai lo a, Lalpa pawn a hai ngai lo. An insawi pawh ngai lo, kan hre em em mai ni. Insawi mama mam a ni lo va, kan pawr lai hi chu kan insawi hian a mam tak tak chuang lo. Kan nun zawk hi a pawimawh. Chu chu a pawimawh hle mai rawngbawlnaah hian. Kan pastor te hmeichhia avanga lo mualpho, hei kan pastor ve tan tirh lai khan Rev. Saihnunan min fuihna thin te, kan senior pastor tena min fuihna thin chu rawngbawltu hi thil pathum kan fimkhurna tur a awm a, pakhatna chuan sum leh paiah Pahnihna chuan hmeichhiat mipatna ah, a pathumna chuan chapona ah. Chumi pathum chu inhma ah a awm ang a, chumi pathum zinga a vaia in pal tlang chuan in rawngbawlna ah hian in kal tlang thei ang min ti thin a ni. Ka hre reng thin a, a dik pawh a dik a ni. Kan hmel hi tha viau lo mahse Lalpa thlarau in a min chawimawi chuan min lo hmu siaitu hian lo awm ve tlat zel mai ni. Tlangval ho phei chu in ni leh zual dawn. Helwa mi ho pawh hi maw A lo hmu mawitu kha an tawk a, chung zawng zawng chu an pal tlang avangin vawiin thleng hian pastor te, upa te an la ni a nih hi. Rawngbawlna ah hian hlauhawm em em chu sum hi mamawh ber mihringah chuan Sumin tangka in engkim a si thlu tih a nia. Tangka hi mualpho theihna awlsam te. Tin, mualphona hi tam tham tak pawh a ni kher lo. Tlem deuh pawh hi mualpho theihna tho a nia. Tlem te chunga rinawm chu tam tak chungah a rinawm a, tlem te chunga rinawm lo chu tam tak chungah pawh a rinawm lo tih ang deuh khan Kan mualpho phahna, kan hming va hliau phahna tur hian sum tam viau pawh a lo ngai lo. Tlem te kan va tih khaw loh avang khan a hming chhiat theih tho tho a. Tin, sum hi tlem te ti khaw lo duh chuan tam tak pawn ti khaw lo duh mai thei a ni. Chu chu a rinawm khawp mai. Chuvang chuan rawngbawltute kan sermon ah pawh hian sum zawng sermon hi a awm a nia aw. Nu ho hian an hre lutuk ringawt. An sermon avanga a sum hlawh chhuah tum ran hi an awm a, hei hi inthup viau mahse a lang tho tho, a tha lo. In harsatna leh manganna rawngbawlnaah hian kan tawh chang lo mahse kan tluk luhna tur chu mihringah ni lovin Lalpa hnena tlu lut tura kan inbuatsaih hi a pawimawh fo a ni. Pathian hian a lo hre khawp mai a, kan mamawh te hi, kan manganna te hi maw? Lalpa zawkah zel hian kan tluk luh loh chuan mihring kan rinchhan chuan mualphona a ni. Kan rin ber pawh kha a rin ber chi chuang loh. Sawi miah lo tura kan ngaih pawh kha lo sawi darhtu an ni thei zel. Chuvangin mihring a rinna nghat lova manganna leh harsatna kan tawh pawn Lalpa hnenah han tawngtai ta ila, chutia kan tawngtai a, thinlung leh tih tak zeta kan mamawh Lalpa hnena kan dil chuan Pathian hian thil te berah pawh hian kan tawngtaina hi a lo chhang vek mai a ni. Tawngtaina chungchang hi a kan sawi lawk ang a, tawngtaina hi rawngbawltu tan chuan kan tlak chham miah loh a ngai a. North Vanlaiphai kan bial lai khan an hming te pawh han sawi tai la, Reverend Vankhuma kha kan hmaah a lo bial tawhtu a nia. A chanchin hi North East India hun laia lo bialtu a nia. An sawi thin chu thu sawi thiam a nih kan hre vak lo. Rawngbawlna ah khan a a sermon ah mi an piang thar tih pawh a awm vak lo. Amaherawh chu a tawngtai nasa khawp a an ti a ni. Zing tin hi a tawngtai a. Zing tina an pastor a tawngtai khan an thla lo muang em em mai nih chu. A tawngtai ri an hriat fo a, a an mang an a pan theih tawngtai thin mi a ni tih an hriat khan an rawngbâwl saka te kha an thla zu muang a. Nangmahna i mamawh mai bakah i rawngbâwl saka te tan thlamuanna a lo ni tel daih a nih chu. A va pawimawh ve. Chuvang chuan zan inah hian Spurgeon-a chuan, Zan inah hian thil pakhat chauh ti tura phut ni ta ila, tawngtaina mawlh hi ka thlang ang a ti a ni, an ti. Kan thih dawn darkar hi lo thleng ta sela maw, unaute u? Kan hnukchah dawn darkar hi lo thleng ta sela, tunge kan mamawh ber ang? Khawvel sum leh pai kan mamawh tawh dawn lo, lei ropuina kan mamawh tawh dawn lo, engkim ti thei Lalpa chiah hi a ni kan mamawh tur chu ni. Chumi hnenah chuan i tlu lut fo thin ang u. Rawngbawltute hi kan famkim vek lo. A sap tawngin perfect an tih ang hi chu nih har tak a ni, mihring hi kan ni mang mang lo a ni. Amaherawh chu Lalpa hian kan theih ang tawk kan chhuah a, a nena kan mang anna leh kan harsatna zawng zawng kan tluk luh hian Lalpa hian min lo hliah khuh ve mai chauh a lo nia. Lalpan min hliah khuh loh nia chuan e, mualpho bak hi hma bak kan nei lo reng reng. Rawngbâwl tura kan chhuah tirh hian kei tun hmain rawngbâwla vak vak pawh ka ni hran lo a, tual chhunga awm tam kan nia. Khawmpui, inkhawmpui ah erawh chuan ka hmaih ngai lo a, bial ah te, District General kan tih ang te hi chu ka kal tam ve khawp mai a, North East India hunah pawh khan. E 12 kum nge ni Mami te kan inkhawmpui a, a Tungkaunia kawng kan zawh te pawh khan ka kal ve a ni, kan hlim khawp mai a, unau nu ma Tani, a Pastor HT Vanlalengmuai nupui hi tleirawl te la nia tah chuan a testimony te kha an sawi tir a ni, a thih a lo dam leh dan vel te kha. Tichuan, rawngbâwl khan vak vak lo mah ila, Pathian Kohhran ho zingah phak ang tawkin rawn kan bawl a, tichuan a rawngbawlna ah hian engmah ka nih loh vangin full time a kan kal dawn takah pawh khan ka huphur ber chu rorel hi chu ka huphurh lo. A chapona lamah min lo ngaihsak lo ula khawtlangah hian VC Secretary ah ka lo awm ve tawh a, khawtlang ro te kan rel thin a, ka pastor hma hian yma ah pawh Secretary ah te OB ah te engmaw chen ka lo awm ve tawh a, khawtlang rorelna hrang hrang ah society hrang hrang ah hi chuan ka tel ve thin a ni. Rorelna ka huphurh lo ka tih lai tak kha rote kan han rel a thiam ka intihna ah khan ka lo thiam miah lo a, rorelna ah khan ka mualpho fo zawk tlat mai nih chu mak deuh mai chu. Kan pastor tir kha ka huphurh ang ngei ngeiin kan thleng chauh ta maw tih ah khan vawikhat thusawi hi chu ka huphurh lo Mahse, a zawna vawi li vawi nga sawi tur chuan a ka sermon nei hian a daihin ka hre lo reng reng a. Speaker ah pastor thar an han ti chu awi chaw ka ei thei tawh lo reng, ka chaw ei a tui tawh lo reng reng. Saipumah huan kan inkhawmpui a, speaker tur kha ka ni siah. Mi an hlim a, aa khawmpui kha nuam an tih teh reng reng, ka rilru hi a pik tlat mai hrehawm ka tia. Mahse, ka sawi duh lai zawk chu chaw ka nghei a nih chu. Lalpa, ka huphurh ber ka hmachhawn dawn tlat mai. Engmah ka ni lo zia i hria a, chuvang chuan Lalpa, he i kohhran te chawm tur hian keimah a ka theihna ka neih sa te, a keimah a awm sa hmanga chawm tur a tia kan inngaihtuah pawh hian Ka neiin ka hre tlat lo a ni Lalpa, min puih loh chuan Pastor ni ve si kha thusawi tur hre lo hian ka mual pho mai ang a ka ti a, tichuan leh huphurh em em chuan kan ding ta a ni. Ka huphurh lutuk ka mang ang kha an hre lo, an hriat kha ka duh bawk si lo a, Pastor berin a thusawi huphurh em em kha a chi kha ka ti bawk si lo a, ka lai zo vek a, ka ek te chhuak rum rum hrehawm tak a ni. Amaherawh chu thu ka sawi tum kha ka sawi thei mang miah lo mai nih chu. Ka sawi tum loh hlir hi ka sawi a, ka sawi tum loh hlir ka sawi a, thu vawikhat ka sawi zawh chiah hian ka sawi tum hi ka thleng hman ngai lo reng reng a. Khami ka sawi zawh khan ka sawi leh tur, a leh pek tur ami hi a rawn inchhawp zel mai nih chu Lalpa fakin awm rawh se. A thawh tan kha kan cham a, a zawnin sermon kha vawi riat ka sawi a nih chumi tum chuan. Mahse ka sawi zo thei lo reng reng. Engvang nge ka tih chuan in tawngtai a intlak chhamna lai apiangah khan Lalpa a rawn inrawlh dawn alawm. Chu chu a ni pawimawh chu. Chu chu ka experience ve a ni. Chuvang chuan zaninah hian tawngtaina hi thil tih theihna ropui tak a ni a. Kan tih theihna a ni lo, Pathian zawk chet tirna a nih avangin Pathian kan chet theih lohna pawh Lalpa chet tir tura kan inbuatsaih kha kan chah mawlh mawlh duh cheu a. Tin, Boral te chhandam hi zanin chu in kal chhan ber, rawng in bawl chhan ber in mission ah khan in chian kan chian ka duh a ni. Enge tirh ka nih chhan, enge ka rawng bawl chhan, enge khu khuah khuan ka cham chhan, Pathian thu hi sawi ta ila enge ka sawi chhan kha. Thil reng reng chu a chhan hi kan chian chuan, kan target kan chian chuan kan tih turah hian kan hlawhtling thei thin a. Ring deuh pawn sawi mah ila kan sawi tum tak kha a chian chuan loh chuan a ri ah hian a tham ral mai a ni. Lal Isua'n min tirh chhan ber chu kan chairman in a rawn chhiar kha vana a lawn dawnah khawvel zawng zawngah kal ula chanchin tha hi hril rawh u tih kha a ni a. Chu a chanchin tha hre lo te hrilh hre tur chuan chu mi te chu Lalpa Kohhran a biram huanga seng lut turin Lalpan a tir cheu a nih chu a ko cheu a. Pathianin min ko tih hi. Kan theihnghilh vaih chuan, kan inrinhlelh chuan kan chak thei ngai dawn lo a ni. Mosia pawh kha Lalpa ina a ko a, a phat a phat khan a tawpah chuan Lalpa khan midang tirh mai kha a tum chuang lo reng reng mak deuh mai a ni. Pathian khan khati taka pha na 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 chu midang kan tir mai nge a ti duh lo reng reng. Mosia kha a ti ngar ngar a, i hnenah ka awm dawn alawm, ka danga aw ka tih pawn i unaupa Arona a awm alawm a ti zel mai a ni. A tawpah phei chuan Lalpa thin a rima phat a pha nasa lutuk kha tih hlum a tum deuh hial a ni. Chutiang khawp chuan Lalpan min ko a min tirh tawh chuan a tawpah chuan i hnenah ka awm dawn a ti ta tlat mai a. Lalpa ber kan hnena awm chuan a tawk a ni mai lo mi? Eng degree mah hi nei lo pawh ni ila. Lalpa kan hnenah a awm anga chu chanchin tha zirtir ten an hrilh a, Petera te Johana tena an hrilh lai pawh khan an huai zia te, an thil tih theih zia te kha khawi atanga chhuak nge an degree lam a ni lo va, Lalpa thil tih theihna Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen a ni rawng an bawl ni. Thlarau Thianghlim chu inchunga lo thlen hunah chuan thil tih theihna in nei anga, Judai leh Samari ram khawtinah kawl kil thleng pawhin ka thu hretute in ni ang a ti a. Chu Thlarau Thianghlim nen chuan rawng kan bawl chuan engmah hi hlauh tur a awm lo. Lalpa kan hnenah a awm a, chu chu a tawk a ni. Hei kan pastor te pawh hi an khingpuiah hian BD kan bial enkawl a rawn enkawl ve tu kohhran dang tam tak chu BD te degree sang tak tak nei te hi an ni fur mai. Amaherawh chu mithi vuina ni khua ah te, Pathian thu kan sawina ni khua ah te chung zawng zawng ah chuan Degree hi a lo pawimawh ber vak lo a niang tih hi ka ngaihtuah a ni. Thlarau a thu an sawi lo va, khawimaw laia an ziak an en a, chumi en deuh ngar ngar a an han mitthi an han vui chuan e, an mite pawh hian a rau an ti ngai lo reng reng. Thusawiah kher kher hi chuan a UPC te hi mi thi vui velah hi chuan a kan tluk lo cheu ni min titu te pawh an tam ve mai chapona lam ni miah loin. Chu chu engvang nge kan tih chuan Lalpa Thlarau Thianghlim thil tih theihna nena rawng kan bawl hi a pawimawh tak zet a ni. A sawi tur a tam a mahse sawi vek seng dawn lo a chuvang chuan Point khat sawi leh ngei ngei duh ka nei a, chu chu i member kan zawnna ah thlarau bo kan chhan chhuahna kawngah hian duh thlan duh tui tur a ni lo a, tumah hi duh loh tur a ni lo a. Tumah hi hnawl tur a ni lo va, Lalpa hian a hmangaih apiang te hi chhandam a duh apiang te hi chhandam kan tum ve mai tur a ni. Chulai chu ka ngai pawimawh khawp mai. Lal Isua khawvela a lo kal khan mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lo va, mi sual te zawk lam tura lo kal ka ni asin a ti a nih kha. A koh te kha han ngaihtuah ta ta che u. Mathai a chhiah khawntu a ko. A chhiah chawina hmunah a thu lai kha a ko. Hmanlai an an hun lai khawvelah hian Rom hun laiah te hian chhiah khawntu hi miin an ngaisang vak hleinem. Hlep rutu a an ngaih an ni. Zakaia te pawh kha engati nge Zakai lo chhuk rawih inah ka thleng dawn a tih. Lal Isua hi a duhtui vak lo asin. Chutichuan boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni a ti a ni. Tuikhur hlu hu kan sawi lawk anga Zema bawk ka bial lai khan thingsul thliah hi ka hmui tel a, tuikhur hlu ah khuan ka chawl thin a, chang chuan rawng ka bawl thin a, ka bial tho kha a nia. Tuna Pastor A Lalhmingsanga hi chu tih laia awm chu a nia. A ho te chu maw? A ho te chu chu tih lai chuan zu in lo hi an awm mang lo a ni. Tawng mawi lo ni suh sela, tawng tawng mawi lo ni lo suh e, tawng mawi lo ni suh sela tih zawk tun maw? Zu in mi kha a kawi khawm thin a ni. Thingpui a lum a. chak ai meichher a chhit pui a, hmun phiah a keh pui a, a hna te kha a thawh pui thin a. Chak ai te an rawn zuar a, chang leh hmun phiah te an rawn zuar thin a ni Zema bawkah te pawh khan. Chutiang chuan rawng a bawl a, a ti a tia min an nuih zat a tirah chuan mahse a lo kal zel a lo kal zel a, Pu Parte, tunah chuan heti hi ni mahse zawi zawiin an la nghei ve in ka ring tlat a ni a ti a, a ti zel a ti zel a, kum hnih suma an rawih hnu khan an ti tawp dawn ta kan ruai hlei thei tawh lo an tia, min rawih loh pawn Ka member te hi ka kalsan thei hrih lo a, hlawh nei lovin kum khat chu ka awm ange a ti leh a ni. A fak awm khawp mai Hmingsanga kha. Tichuan, chutia a tih takah chuan hlawh nei bawkin rawih a ni chhunzawm leh a. A tira khatiang mi a engmah ni lo te te kha hun a lo kal zel a, hmangaihna in kuangkuah a, hmangaihna in rawng a bawl a, a tawpah chuan Kohhran tha tak an nei a, biakinn a dinpui ta a. Chutichuan, tunah chuan khang zuin mi tam tak kha kohhran hruaitu an lo ni ta nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Hmangaihna a thawh hi a sawt. Hmangaihna a thawh hi a sawt. Hmangaihna chuan sual tam tak a khuh thin. E, ka vei hi a tam asin zan in chu. Mizoram UPC ah hian Hmangaihna te hi kan din thar leh a va pawimawh em? Kan tlin lohna lai inkher inkher lam aiin inhmangaihna avanga inhliah khuh tawn tur hi asin kan nih zawk. Chu chu i hre reng ang u. Mi a tlin lohna leh a fel tawk lohna zawn ai chuan hmangaihna zawka i hai der a, i chhawm chhuah zel a, i dawm hram hram chuan a tawpah chuan Lalpan kha mi kha a siam tha ngei ngei ang. Mahse, engmah ni chuang lo ang, engmah ni chuang lo ang i tih chuan engmah ni chuang lo tura min ring te chu nihpui hi har deuh asin. Chuvang chuan zan inah hian hmangaihna in misual te lam tur a lo kal, boral te chhandam turin, boral te zawnga chhandam turin Isua kha khawvelah a lo kal a nih chuan unaute u, member ah hian lo duh tui reng reng suh u. Chu chu ka chah mawlh mawlh duh cheu a ni. Lal Isua'n thil pakhat a sawi chu maw? Mathai bung 13 chang 47 ah khan, Van ram chu tuifinriata lenkhang den ang a ni, a ti a ni. Enge awmzia? Chu tuifinriata lenkhang chu a zar tur ni zawk awm tak a ni. Hei an ziak sual a ni maithei a, lenkhang te chu an deng ngai lo a, an zar zawk thin a. Chu lenkhang tuifinriat a zarah chuan sangha chitin reng a awk a, nghadawl te, ngha nghahrah te, nghathing har te pawh a ni ang. A thenah chuan hnahthel te pawh a lo awk ang a, bawlhhlawh te pawh a lo tang ve ang a, chak ai te pawh a lo awk ang a, kaikuang te pawh a ni maithei. A rul te pawh hi a awk duh khawp mai. Amaherawhchu chu len chu vau kama an han la chhuak ang a, chutichuan a tha zawng chu bawmah an dah ang a, a tha lo chu an paih mai dawn a ni, a ti a ni. Chu chu Lal Isua lo kal leh huna a a awm dan tur hi a ni a. Van ram a tih hi eng sawina nge ti ta ila, khi mi van theng reng sawina khi a ni lo a, Kohhran ram sawina hi niin a lang a ni. Keini zawng van khua leh tui kan ni pawl a ni tih hian khi mi van khua leh tui khi sawina a ni lo. He Kohhran hi a ni, chumi atang vek chuan min chhandamtu Isua lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a tih bawk avangin he Kohhran atang hian chu Isua chu kan nghak a, chu Kohhran chu vanram lenkhang zar ang chu a ni. Chu lenkhangah chuan sangha chi hrang hrang a awk a. A thliartu kan ni lo, nang chu tel ve tlak i ni lo, titu tur kan ni lo. A thliartu tur chu a lo kal leh hunah amah Lal Isua khan vawiina tha a kan ngaih te hi lo tha lo, tha lo a kan ngaih te hi an thinlung lamah chuan kan tluk lo an lo ni thei asin. Chuvang chuan Lal Isua hian a beram huangah A hmangaih apiang te hmangaihpui tur hian zan inah hian inbuatsaih ila. Lamlianah te daiah te kal rawh u. Pachhia te mitdel te kebai te ka hnenah rawn hruai lut ro a ti a nih kha. Lamliana te daiah te chuan tute nge awm kan tih chuan kutdawh te, a piangsual te an nih daiah chuan phar te an awm thin. Chuang chu asin Lal Isuan ka inkhan an rawn hruai ro a tih ni. Unaute u, chutiang ang chuan he Lalpa ram rawng kan bawlnaah hian ke kan pen a, chu thinlung nena rawng inbawl a kan bawl chuan e, kan hlawhtling dawn. Nizan khan member pakhat Ngalchawmah kan han lawm lut ve leh a, kar hmasa zir tawp a ka lut phei kha kan inkhawmpui a ka cham a, tukinah ka lo hawng a ni. Khami lawm lut tur khan ah cham ve vang vang te kha a lo ngai a, nimin khan hawi la chu ka lawm lut dawn lo. Unaute u vawiinah hian a tawp berna a tawpna atana ka sawi duh erawh chu ti hian hnu kan khar tawh mai anga rawngbawlna ah hian Pathian malsawmna kan dawnna daltu chu chapona a ni. Hei hi a chiang em em mai a, ka tawng a keimah ngei pawh hian. A khua ka sawi lawng kan rawngbawlna hmun pakhatah hian rawn lut tur an awm a, NEI an nghing a ni. An nghing nual mai si a, ka cham rei tawh khawp mai a. Chawimawina an pe zel an pek dan lah kha inrin nia daih zel an pe bawk si a. A kar a haw kan tum lah khan in haw ting tang chuan boruak a sai sang an ti zel bawk si a. Kan haw hlei thei ta lo a, tichuan kan la chhang chhiat lai nia, ka mang hi a ang rua kan la chhang chhe sia kan vawk kan vulh bawk sia, mahse ka hriat loh hlan khan kan in kha ka ngaihtuah lutuk a ni, kan nu khan engtinge lo khawsak ang aw, vawk chaw te kha engtinge lak ang ka tia, ka ngaihtuah rua mahse ka tawngtai thin a, ka hriat loh hlan khan vawk chaw te an lo han pe a, min lo hrilh lem lo a, motor in an lo han phur a, changel te, a bal te an lo han phur a, tichuan an lo pe a, mahse kan kan cham zel a, kan ram lak tur kha kan la thei ta reng reng lo mai a, Pathian hi ka zawt ta a ni, ka manga ang ta a, tlangah zingah ka tho ka tawngtai ta Lalpa. Han sawi hian an duh vek bawk sia. A se kan lawm lut thei lo a, eng emaw tak hian a dal tlat bawk sia, enga tinge? Enge hei hi a awmzia tih hi Pathian hi ka ka kar ta a ni. Hei kan cham rei tawh nasa mai si a, a thlawn a haw hi zawng a chi tawh loh, vawk lah chu kan ei hnem tawh bawk si a. Chuvang chuan engtin nge kan tih dawn Lalpa, i chet a ngai a ni. Ka ti a, chutah chuan ka chhiar hi tuna roreltu bung sarih hi Lalpan min rawn hrilh ta tawt mai ni. Pathian aw ka hria tih ang hi ka niin ka hria chumi tumah chuan. I hnena awm te kha Midian ho te an kuta ka pek nan chuan an tam lutuk. Chuti lo chuan keimahni kut ngeia inchhandam kan ni an ti dah ang e tih hi min rawn pe ta chu a ni maw Lalpa, a ni maw? Ka chiang vek mai ni keimah ah hian. Kan zingah khan rawngbawltu kha a tualchhung mite nen khatia feh chhuaka ram va bei kha kan awm nual a ni. Mahse kan awm nual lai khan kha rawngbawlna khum tum kha an lo awm tlat mai a lo nia. Chuvang chuan Lalpan min lo pe duh lo a lo nia tlat mai na. Mahse he Bible hi chumi zan chuan Unau Ramtei nen hian kan cham ngar ngar a, Lawt van lai phai ami Ramte zanin chu thu ka sawi a ngai, Lalpan thu sawi tur min pe tlat ka sawi dawn. Ka ti a, E, sawi rawh, sawi rawh a ti a, sawi ta a ni. Midian hote an kuta ka pek nan in tam lutuk, keimahni kuta inchhandam hi Lalpan a phal lo tih hi ka sawi ta a ni. Keimahni kuta kan theihna hmanga, kan chakna hmanga, a ropuina Lalpa pe lova ka ram lak tih rilru pu a ram lak hi Lalpan a duh lo tih hi ka sawi ta thuai thuai mai a ni. A hua hua in haw rawh se. Hetia kan tih reng chuan kan la dawn lo. Tia ka sawi ta a. Midian, Midian ho Lalpan a hneh dan kha maw? An ral thuamin an hneh hleinem. An chakna in an hneh hleinem. An tamna hmangin an hneh lo. Lalpa hneh sa kha an la mai zawk a ni. Chuvangin ram kan beih chuan Lalpa zawk kan dah hmasak lo chuan chapona khum kan tum a, ropuina Lalpa khum khalh kan tum chuan Lalpa'n a phal lo. Chu chu inhriat reng ka duh. Chapona ah hian Lalpa a inrawlh duh lo. A chu chu tlang takin a kan sawi a nih chu. Ram kan lak te hian ka ram lak tih te, ka rawngbawlna atanga rawn lut tih te hi a dik lo chu a ni hauh lo, mahse kan tawng dan tur a lo ni hauh lo a nia aw. Chu chu hriat reng tur a ni. Chutichuan boral te chhandam turin Lalpan min ko a ni. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Tian hnenah ka lo tawngtai ang e. I khawngaihna changin Lalpa kan Pathian chungnung ber. Aw zaninah hei tirhkoh tirhchhuahna program nangman min han hman tir ta a. Khawthlang area ah hian kan hruaitu te leh kan committee member ten Lalpa ro te kan han rel a, kan inkhawmpui ten kan han rel a. I ram zauna tur atana ka Lalpa kan lo rorel te hi nangin rem i lo ti a, Lalpa min lo phalsak hi kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Aw Lalpa, kan Pathian kan hruaitu te leh member te pawh i hmang zel a, kan tirhkoh rawngbawltu te pawh i lo hmang zel a. Chutichuan Lalpa, khawvela i chhandamna chanchin tha puan darhna atanah hian nang chu i lo hausa em em a, nikumah te pawh khan sum leh pai tam tak mai cheng nuai thum dawn lai mai i mite hmangin Lalpa min pe a, kuminah pawh min pe leh a, min la pe zel dawn a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh a che. Kan tirhkoh kan tirh chhuah tak te pawh Lalpa an hmun an thleng dawn a ni. Aw, zan inei thuchah kan sawi te kha Lalpa famkim lo mah sela, ani rawngbawlna kawngah kawng khat tala an nunah, Aw Lalpa kan Pathian, kai hruaitute, ani Lalpa rawngbawlna atana tichaktute lo nih theih nan nangin mal lo sawm ang che. Ropuina zawng zawng nangin chang la nangmah thawhpuina hnuaiah Lalpa an rawngbawlna zawng zawngah An hun bul atanga a tawp thleng a nangin i awmpui zel turin i hnenah kan rawn hlan e. Lalpa Isui hmingin chung chu kan rawn dil e. Amen. Chairman. Area Superintendent Rev. PC Parliana hnen atangin Pathian thu ropui leh tha deuh mai kan han ngaithla a, tirhchhuah te tan A nih rual khan kan zavai atan khan a va pawimawh em ve aw. Kan thinlungah vawng reng ila tha ang e. Tunah chuan kan area treasurer upa Chawngthanmawia lawmthu sawi turin an sawm ang e. Na hming thianghlim Lalpa Isua hming chu fakin awm rawh se. Kha kan hruaituten hlawmthu an rawn sawi Luam tawh a, kan rawn sawi thui lo anga mahse chumi bakah chuan 2025 Revival Team appeal la kha a la pek theih zel a ni tih kha a tawp lampangah kan rawn ti lang dawn a ni. Chuan kan sawi tak ang khan zan inah Khawthlang District tirhkoh leh Revival Team tirhchhuah Tluang taka min neihtirtu kan Pathian Lalpa Isua hnenah lawmthu awm hmasa se tih kha kan han sawi duh a. Chuan zaninah tirhkoh tirhchhuah rawn inkhawm zawng zawng te chungah lawmthu kan han sawi a. Chuan khawthlang area chhunga Bial hruaitute, upate, tual upate leh zan ina min rawn chhimtu zawng zawng chungah lawmthu kan han sawi bawk ni se. Khang kan han sawi zawng zawng leh kan sawi loh chungah lawmthu kan sawi ni rawh se, ka lawm e. North Mizoram area hruaitute kha kan hla hnuhnung thlang turin kan sawm ang a, lo inngaihtuah sela tha nge. Zanina kan thawh lawm thawh hi a vaiin cheng 650 a ni. Thawhtute zawng zawng Lalpan tam takin malsawm cheu rawh se. Amen. Kan hun tawp zai kan rel chho dawn ang a. Lawmawm hle mai. Kan Secretary te, kan Treasurer te inpekna te hi a ropui thin a, an ni hi engkimah kan engkim hian ni tawp mai ni. A hma lak ngai hi chu e Superintendent nen hi chuan kan han inti upa deuh hlek bik a, kan inrual khat viau nain kan han inti upa deuh bik a. An ni hi engkim mah hian hma la tu hi an nia, an ni zarah hian i hma hi kan sawn tak zet zet a, an chungah te hian lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Le hla han thlang ula, aw ram tinah Kraws thihna hlu hi lo thang nghal se, tul tak a ni tih kan sang a. Chumi zawh chuan Rev. Rokhuma Malsawm tawngtaina kan hun min ṭin turin kan sawm dawn nia. Bible tik te Lalpa kan tirh chhuah tak te hi Lalpa Jesuh hian awmpui la, an rawngbawlna in malsawm la, thlarau bo tam tak an chan chhuah theih tur tan in thawh put in ka ropui a ka rawn hlan e. Dam a te siam tha te Lalpa pe la. Tui taka ram bawl theihna tur atana hnenah lo cheng tak ang che. An Pathian a lei Isua Krista thlan ngil hnenah Thlarau theihnghilh pual duhawm tak kan za chungah hian an Pathian Jesu Lalpa Isua Krista hmang thar in tih tur lawm zel rawh se. Amen. Bible team a bik thlang.